ole mi long hai thatu ten zawa in chi bai karon buk le chewa hino dam that nge ka be seya dam thalo te kan lo omani chuan dam thavek turin du sakna karon dan le masa cheu ani story ngai thak tur kan lo nei vele ta akan ngai thak zola ma ngai nom kan ti zong ani le ni lo te kan lo sei le don ne o karom kong khar aron in hon rolin ngai om ibial pa lo nei tu fa pa lo leng ania ka u naw nu ani karum atang chuna chuale ngala ka u naw nu ti ila kanu le kapa te hi tun nu kan puitlin nuwa in nei an ni a om zia chuan tuna kanu hi kanu hron ti na ni chu kapa hian keima nu tak tak hi chu asun na rei vele to a keima nu tak tak le kapa in kara hian keima chau hi ka pianga to tiang bok chuan tuna kanu hron po hian pasal chunin a pasal len chuan fanu pakhat an neya ti chuan kanu hron le kapa te nen kan pali chuan in khata kan cheng howa kai hilal ngai omi kani a ngai te a ngai ti chu mi te min ko dan ani a tiang chuan ka u naw nu kan hron fa chu lalram thari ni in thari a thar ti in ko ve thung chu tianga ibial pa lo nei tu fa pa lo leng ania aron ti kherna chan chu e ka bial pa tlan zuala te hi chung kwa khosa thei an ni lem lawa thingtlang na thok ti mai la tianga e zong chu ni a maro chu leilet an nei ve thung an unaw zinga o upa berani a an chung kwa khosak din munin a zir vaklo bok sinen lekha zir sang theilawin pol som pakhat a zir kumin sikul a chola anaute lekha zir zel turata na the to choin na a thok thina tlan zola hian naw pathum anei ve bok anu le patale an unaw za chuan inan khosa ho ve a ni e ka pa point min du pui chuang lawa kan hron ngat phei hi chuan min du pui le pui lo lam ai ma chuan min mu sit nan le min tel nan hian a manga chu tiang bokin a fanu thari po hian min tel nan takhin an mang thin thari le kai hi kanin rual ti ila kai ain kum khatin anau panga ma se min u chuang lo min u tur point kai pon ka phutin ka be se shan big chuang lawa ngai om ti hian min ko mai thin hetianga anu le kapa te anin nei ma hi chuan kanin hrengai lem lawa ani chu khoshan an ni a mel le pumrowa kher chuan thari hian min tluk lo hei wang khi ani karing thin a chang hi chuan min erde ulek angzonga min elde ulek angzonga kho sakhe ching hian ka hria ma se ke ro hi chuan nga ma ka ngai lem lo van doi thak takin kapa hian zu a in na sa thina kanu kan sun ta ka tang khan lungleng le kho har reng renga a hun a man thina wang hian zu hi in na sa sau zwal em a ma se ke po in kadem chuang lo ka haw ngai chuang lo pathian zara kapa he chuan sarkar na chete thok ve a tharenu le kapa te anin ton dan po hi tharenu hi kan khuwa kapa te thona department a chuan aron thok ve in ani ero tun nu de aron thok ve al tianga in ron lua ani a ma se thare ero chu anu bula aron om ngai lo awangin tharenen he chuan kanin shelo ba ka anu po a in lu ana kan veng kan in hnaya ani lo wangin ke pon ka hrengai lem lawa ka ama anu le kapa te ro hi chu tun ma dai atang de to in lo in hriani mel a chan chu kapa hi an mani department thilvela hian na awang hian khodanga te po hanjin chu chang te nei thina tiang chuan an mani kholama po kapa te department a lo thok ve thin to in chungvel atanga kapa len hian lo in betlang nel chawa in ngai zong chhota an ni mela ke ro chuan kan hron hi chu tiang in engtin ma ama ni kan in kara har sanna siam po katum lem lo kapa lim taka om theina tur ani a kapa nei do ni pho chuan te in tha takin kapom ma se annu fa ro hi chuan keima hi min erde utlata hriat na hi kanai thina iwang hen kanin kar bo ruak kan chung khatna te maila kanin chung kuana bo ruak po hi a that tur ang hian a tha theilo ni te hian ka hre thina thei ang to khian keima lam hi in siam that ka thuma ma se an mani lam hian annu fa hian min tran ron deuh tlat hian engemaw fello na le che soi pal deuh kan nei te hian kan hron hian mi hi hau pe em a tiang chuan thari po hi anu lama lo tang ve in eng tin tin mo te hian mi lo ti zui ve fek he ching thin kan bo ruak kanin kar bo ruak a that lo zual deuh na chan pakhat chu rum khat chu sunday tlaya tuna ka bial pa ni ta tlan zuala ten hian kan leng ve a la tlangwal len na hmun lama chuta kan leng chu kan ho tlai dewa sunday tlai ani a chumi tlai chuan ka ho in ka thleng chu kan hron chuan enga tinge a iwaron ho har em ve a in khom zan ani ti hre renga i om dan zong kan hreva kania inawin engkim a soi ve kania o chuta
ram thari chu ru matanga ron chuakin ka sheve kalom ka mu ve kalom an om dan kha a zong zong phai chu ka soi du lo ni kha tlangwal din an lenga aron ti zot zota ni kan leng ve bokong chu nula tlangwal kan nia nang po leng lo ni la min mudon bi kami kalau ti aram thari chuan keite chu kan thian ho mai kan kalanang ki sumi pain kalpuya e pa ka kalpui ve hleinem khatiang kha in chunga nu le pa ta hria ta hian nung chang tha om fa hran hian om tum zi areng reng su o bial pa i nei ve reng ka shevek ka soi du ve lo mai ni hi na angin mi he ka ching ve lo wa mi he ka shat ve lo chu wangin ka soi lo mai ni ka soi ve vai chon o chutia ka te churam thari chu iwa han zak thei lo tak enge ka chungchang chui soyanga ka chungchang soi mi hek tur khan tungai ni a ti in asili parbun lai chu thlonin min ron voma chutia ani kai aya no pangjok le ngal kut min ron thla ma za chu ka tuar thei ta lo ka wakal naya a baksama chon thamin ka ke kha chuata chon ka nuk thu ta thruai mai ka pa ero chu mitlai chu na roi dewa ka pa chon chole chu insual ru enge mon ni le ngam he chu insual bia mai tur lo ti mai maya kan shon ve thung chuan iwa han rap thak take o khatianga no le pa te om lai renga inaw kutin thak ngam chu le ti in ama po chuan kasama chuan ron thamin min pot dinga ka maya chuan min beng thuaya khatiang khan mo min ti dona ani le ani kha nu le pa te om lai rengin kut min thak ve lo ti na emni asili pari min ron vom kha ilom hu ve reng lawami chota kan shon chuan vom fu lo che kha min han vom fu phei seng chuan kha ena khan chuada han ka nu khre panga chon non ka mang hialang chule ka ti ve ta shep mai chota kan shon chuan iwa han rap thak take o me chena sa take ne hi nasa e rap thak e ka ma omte an nasa tan rap thak dan angzel hian kana sa in ka rap thak ve zel to don ka pa chun atoke tikha chon choi siam ula choi yang u alo ti a te chon choi kan siama cho kan e zui ta chumini atang chuan ni kan bo ruak a chiat chho tak ni adik tak chuan ram thari po hian mi pakop hi chon ei ve reng ma se ama ang hian ka tong thei ve lawa ka soi ve zu azu du lawa in chunga hian ka hek ve du lo mai te chuan ram thari ro chu ka chuan nuwa chuna rum lam alu ta kanu le ka pa te ro chu kanin pialo ka kho har an oma wangin khor ina leng turin an suak ta bok te chuan tlan zol an chuan in komin kan ti ve sapa high school kan kalaya tanga in komnel chowa tianga in ngai zong chho in thachiang em sa kan ni a kan in po a in ngai zong ma ni ila thian in kom ngai thak ang mai hian kan ti a kan in fiam bor thin a chang chun ram thari hian min thik emoni chu ka ti ro de uzok thina ma se an ni ve thung hi chu mi hausa pa khuam huam chi an ni a ti chuan zandari le chan ve la chuan tan zola po chu a ho ve le ta tan zola ho tanga re vak lawa kanu le ka pa te leng po chu lo hong in chumi za chun ka pa chu aroi lo ve te khi a ka pa chuan boi tan zola nen hian a in kom rilve mel angreng to box si a maro zo tan zola hi ama machine na hi chu a fel lo po ani mi lawa a fel kho me nung chang po a tha a mi zoi oi ani a maro chu nakina in nei ta ula chung ko din in mabak dona khangzela khan malam hun ngai to ave te nga ya ani nen hian ha in nei ta ula in malam hun tor chu leile ta ten fe anga lawa ten fe anga khatiang rengot mai khani i ngai to chen de chu angai vi lo mo a tha ve lo mo ka pa chuan trong kam pa ngai chuan ti char kan shon ve thung chuan a ho mai mani phu tok bak tu man kan nei hleinem sarkar na thok ti wa ti san de tuk turin ngai omi po heti ve mai hi ne ba ka lo in ngai zong rei ve to boxi ani thil engemo pon noi thil te po an lo ti to lawang te po sei thei lawa chu tianga chang dang kan tu le medanga be seina medanga mi than len chiam tur po in ke ni lam po en kan ni lo hi ho lu tuk te hian in kop mai sela in nei turan in do ve pe huna in nei ok sela chu ni mai lom kan ron chuna lo ti ka pa chuan boi zep mi lawin han soite inu sei ang chi pon noi thil ang chi ta chu nang ni pani hi in lo ti ro reng to chuta ram thari chu ro matang ron chuakin oi anti om mai tlaya sunday tlaya te tlai lawa te po in mu dun an nei nga ro puisi in khom bana ti vela khoi amani hian thian te ina in mu thei ro puisia khatiang kha chu pa dop boy vel du te su dop po ngai lo thil chiang sa turani chuta kan ron chuan
ni che mo le nang pui ro la hi a pui tling enge mo so tiang kan pang khedo pai dop le tuin nge o ti du ang ti hian en liam mai tur ho lu tuk ka pa chuan thing pui walum te khai thing pui sen hang in lok te ang mut ma in thing pui kalum mek lai chuan ka pa chuan a hrim hrimah hei kan pu fa pa hi kan office lam heron kal ve thina David a pui hi apum ruwa te tha a mel te po a chelem lo tlangwal fel pa ngai taknin ka hria a heng te po hi ngoro ti pui dan che karon zo ange tan zola ai thot chon a je om dewang a mak pa sarkar na thok nei te po hi ka du ania ka pa chuan ati a te chuan ka hriat pha ka lo tur deuh chuan kanu chuan David ate ang te chu a soi ko mu du te su a om ang lo e mai a du don lo ba ka David ate chu a thari tan zo khian ke chu ka lo du pui hiaw sin kanu chuan ti deuh su a ma sen tong chu ka she phatho mai David an ti chu ka she ngai lem lo wa mu po kala mu ngai lem lo bok te chuan thing pui chu ka pe a karum lama kai chu ka lut ta ya te chuan hun le ni ten her liam chho zela kanu hron tenu fa hian kan ina anron om atang hian kan in chung le kan in le a che ve kan in chung thil hrim he ma ni ta ang hian en po hian ka shelo mi khwal ang mai hian om thin mai hian ka hria a ti tur in chung ti fai le han en kol ti vela po hian chu te ka phut than chuang lo ke chuan tun ma tanga ka lo ti thin to ni awangin ka ting thin ang khan ka chhun zom zela ram tharingat phei he chu in chung a hian a that che in chuan lam hi siam thiam em a ma se cho ei thleng seng le sil ti vel hi chu a thla hian kan in ti choka thakhat top ke hian seng le sil zong ka Tumah cho tiang che chon ni point thakhat top hemi thuwa ero hi chon chuan lama siam bik lawa anrot om tira tanga kanu le ka pa te na ro an rel dan ani awangin kan pani hian kan zom ve thung he tiang ne lo thil dang in chung en kol fel ti vela hi chuan a in rol tam lo khop mai tlai khat chu tlan zola chu kan kota pon ka phia lai tak chuan aron kalin aron dinga scooty ron khala enge omzia khoya scooty nge a ka ti tlan zola chuan a sikanan kale ve a ve wa na le engwa vela hian mana tura tam ve ema fe nan vela te po chu wangin nei zong in second hand ka mutlom ema kale ve nei hi ati a van lom om ve nakena phurte po min la phur ve don ne ti in ke po chuan kalo fiam ve luama chumin nu deu in chung kalu chu kan hron chuan ibel pa chuan scooty a leimo ni a ram thari ve thungin scooty han ti lema nu second hand lui to mel lutuk kapa ve thung chuan o a lui to viau po lo ni se second hand po lo ni se ai nga nge mo in lo ngai mo viau le poisan ne leina turan ne chuan do len lei ve ang chu kanu ve thung chuan kanu thon ve thung chuan chu tiang lamani lo ke chu ka fanu bial pa hian scooty second hand lui to ti ve lampang hi a khal turani lo hrim isiamo thari ngai zong ne bial pa ne ya inu le paten kan hriat pui khop che ngai zong in nei ngam ani a inei thei ani ngat chuan scooty second hand ti vel khal tu turang chi mi noi hnung lu tuk hi ingai zong turani lo kam no chuan ti a ram thari po chuan ateu lo lu tuk no khalama kha chuan lo lungai du su dik tak chuan ngai omi bial pa ang tan zola teng thei chu du ilang chuan pal hu na dai tur khop ka mu thei hi lang chu mole mi ti el reng hen an nu fa hi chuan an hring nun hen mang zo tho ani hi tlai khat kan hron office atanga ron ho chu mi pa pakhat aron hruaya in chung aron lu chia chu mi pa chuan hi emni ifano chu awa mel thave kalo nui ringota chu ta kan hron chuan o he point tho ma se ka ti zo kha chu mi lo zo khi boi lo chuak te khoya ngai om ngai khoya nge i thari omem a om kha ka ti ringota te chuan ram thari chu ro matanga ron suakin ama hi haw ve angreng box si a kan hron chuan hei mi zo khi ne ka fanu ka soi ibula ka soi thin kha injabai ro boi u David ani hi office lama kan pu fa pa ni hi chu ta David a te pa chuan khonge in thiar na kalo kawan ka chuna van chuak ve so te in thiar tura zung tura bathroom lama alu lan chuan kan hron chuan ram thari bula chuan va in chei va to vataro enga nge in chei lawai lo chua so ta ram thari chuan o khating ron hroi don ti ka shebik hlei ne earphone in thil kalo ngai thla a ron kawa karon chuak thu ta so ta kan hron chun rang rai va in chei ngal ro room lama chuan anem lut noka te chuan David a chu ron chuak vele in thuthleng se ya chuan ka thutna bula chuan ron thuin ani hi in fanu ve thomi so ta kan hron chuan ni ve thove ma se ni hi chu hei kan hral don hnai to a
ral turin kanin bo sei chho me vel me kani e kanu chuan tingal zat azata ta David a chuan akhai a chutia ral lo hun to veo ni ta chuan ke man ani hi kalo lei mai do na mani le antifiam thu chu kan ron chuan ai ngoi te sai te so ne zong mi pata sa ni to a pata to hina pata nge to thlat mai anin zom thuk to lo tuk chu wangin mun danga midang hne na ral ti lam pangkha anga yangai to chi poi to lo chu ti lai tak chuan ram thare chu ron chuakin David a chuan ani hi mini chunai ruma tai ko chuakha kan ron chuan o ni e midang mo ka tia lom i ron nal chuak ta lu tuka David a chuan lo ti a kan ne sa ang reng khop mai ni e a in chei lo hi chuan a chewe e mani a hang ve boxi kai ro churum lama chuan kalo to zui ta daya kanu chuan ma tanga ka pa ne nan sei ang khan David an ti an pu fa pa chu ram thare nen chuan ti pu en ngai zon tir atum ani mel ani za thak ang reng khop mai ma se David a kha chuan ram thari kha chu a uk sak vak mel si lo ani khamole rum chunga chun kanui aza ang reng khop mai ti chuan choi hun dona chuan ka pa po lo hongin zanria kan eya zanria kan ei lai chuan kanu chuan voin chu David po ina ron lenga boina in hmula in mel riat ver rim ro ka tia chu ta ka pa chuan a that lo chu eting ei lo don sun lo be tha em ti in kai ma jok chumin en ha mai kanu chuan ka pa ko ta chuan fiana va khong zawin ai inga chuan mama chui en ha chu ni mo ngai omilam ka sei hlei nem a thari lom le ka sei le nang po hi isu in sera to khe ya zo to ni hi ka pa chuan zo lo lampang pon lo fanu pani kan ne ya a u zo ka chu kan thal ma sa tura kai chuan ka lo nga ya chu ta kan ron chuan shal ma sak lo lam ne lo ani tu chu pata sa tu an om vek to ai she vek to ne lom ni lo nei tu fa pa le tu fa pa kan fiam thin hi ka pa chuan ngoi te boi angai ingai to chiang lo ni ngoi te David hi nangma hian nei la thang a thari chu kum te la naw so boka hnawl le relax si hri sela David la kum te a tam ve to box si no pui nei wa te po hi adu mai in karinga ni hi tangwal fel takasin chu ta kan ron chuan in om te vet chu lam zong mol chuan soi te su ba ka ma po khan adu lawang ngai omi te ang handu tur chini lo ngai omi zong athin hi chebor lok maya a hrim ani ang chung kwa mi hausa chung kwa te phei chuan a loi chini lo reng ani ti sur harang don de tuk tenga chun a thari he thajok azai tamne do thei dewani hi cho wangin the top kan chu pianga a thari nen jok hian vita hi chu in nei se thang kanu chu ti kero chu ka ngoi mai zan kha chu ka in khom bang ka ho tur David an ti pa chu bikin kabula chon ron dingin local thlang che ka ria che lom mse to lo mi aron ti a tera chun ka lo shelok lova te chon kan ha an han in soya ka ria che kai po chon ti vela in ka du lo zet na in local ka lo thlang che a ti lui tak ta wang chuna bai ka chun ka chuang ve ma se zurim anam tlat mai e pa zu in hi kai chu ka ngai na lawa tlan zola po zu farkhat po in ngai lo ani na wang te hian kai chun ka ngai na in ka tu chumi chum chuan u David a chuan thil eng ta chumin zo ta chu tiamin zo ta ka chuan kanu te ne na kanin lai chin dan chu eng kim chu ka soi tlang ta veka u David a chuan chu tiang wang lek chu lo ni chu le kha tianga atina chan kha le alphabet i u naw nu nen khan in ngai zong tor hian min te office lama hian min ti pui min soi pui sek zela ron ho ve re ro tia khamitlai po khan chu wang ron kal kania u David a chuan ati a thalom kha in muin channel to phone number te po in nei ton to ngeyanga in besi ke thevio lom ni ti in kan chang kan fiam let ve u David ero chuan number chu kan in nei nge lom inu khan number te kha in pe ula atia number po kan nei nge ma se voi ma kala belawa ani lai min ron be chuang bo khekalo ba ka ngai na zong ani lo ka hil tok meng ka zeb lawa chuan inu mi zia tang khana fanung mi zia tur chu ka hriat ve ka wang ka ngai na zong ani lawa nangma zo ka mu thir pa tang che khan ka ngai na che ma se nang mala khan ruma kha min lu san dai mai box sia ti chuan kan sei zela ngai zong chung changa te po chuan min lu poin ngai zong ka nei to thu chu kai po chuan chiang takin tlang takin ka hrila ti chuan in kan thlenga ngai zong nei in bial pa nget nei mala san in chu i thing puilum ka in chak bial pa aron len don lo chuan ati ngoi ro kanu amo ka naw nu de khan om si anuam lawang ka ta na a za thla ka chunga ten thenarim pha anga
ka tina chu David a chuan chu tiang lama chuan lungai du su nangma chunga an thin rim ngot na chan tur om hleinem arem chang buk sia I thing puilum ka in chu min phal sak sham la ati tlata wangin ina chuan kan in zui lu ta kan in zui lu kan ron sitting room a TV anin alo thukur mai min han mu chu mak ti mel je chuan he vida te hlol chu enge ngoro mami kha adleng chu ka moni le kan kaut kan phone ho do na mi chu ta uda vida chuan angai lo ve ei angai zo khinia sadaya sona in khom bang ron hong tur ka karon mu a hei kalau thlang che ka tia du lo chung chung karon tha hong ani hi chu ta kan thron chuan oho zan in chu abial panen anin mu koi lo ve te khiani mo chu tia in lama te ron ho tlang ve te mial ati khera kero chu ka ngoreng tu chuan thingpui ka chuanga uda veta bola chuan kan in thla la ko nge o ka tia uda veta chuan man mo reng reng su te chuan ka ruma lo tin ka va in thla ka in thla zo pona ka chuan le chu kong kalama chuan aram thare lo lut ve chi chu ta kan ron chuan boi khai uda veta lo len kha alo ti fata ram thare chuan uda vet lo leng ani mo mila ron bia koi tumang se lo number de kan in pe ve si a uda veta chuan ni ha kai chu mi han bia khian soi tur vak hi ka helawa nang pop mi ron be big box si lawa ram thara chon lokro helama sitting room lama heron thuro takina thingpui te kan lum don ne uda veta chuan hei ngai min lum sak me ka inanga ka kal le mai zo kang hun rei ka nei lo thil ti tur dang ka nei ya thian den zai in chuin mu khom kan tuma ati ta dai mai kanu ya zaru angreng khop mai ti chuan thingpui chu kan lum zawa chokala ma zok chuan kan pani chuan in donin thingpui kan in zo chu uda veta chuan an nu fa an thria tur nge chuan angai I number min op ve te engom pala te po in biak du ate po om ve theya angai lo min be du tak tak chuan lawang pa ka kai chu mi pata to sa kan I hriat vek kha ti in kan fiama uda veta chuan khoi mo min op ve reng reng te a hrim hrim a thian tha te po in nei chun zom vela thang ti in ka phone chu min lak saka number chu chumol molin a phone a chu in miss call a ti khan lo se fang che ka uda vita ti in min save down ya ka minga ati khera te chu min chua san ta anui sa thla ang reng khop mai uda vita chuan an nu fa chuan arun luin ati el chak ve hrim ni in ka hria a makte po ka ti zo khop mai te chuan uda vita a chuak kalut le a ka wathla baranda ka wathla a kalut le karuma lu tlang ka tum chu kanu chuan ngai om ron kal te tlai hen ron thu ve te aron te a te chuan sitting room lama chuan phei ve in kan va thu ve chu kanu chuan kan ron chuan enge omzi a boi la ka tang hian David a chu lo ambus lo hijack vel itum ti na emni in han om dan vel chu kanu chuan ti a kanu chu tiang engma tumna lo ve zan in po ka du lo chung sola ya ka in khom bang ron ho tur min mu a ka lo thlang che ti lui tlata wanga min ron thla mai ani kha ani le enge thingpui han in lum sak kwal vel te kha ta number han in pek vel te kha a shima I hoi her om dan vela khan I hop te hi ka sele tuk hop boy du su hop boy reng su I phu lo lu tuk adu don chuang lo che ni ang mi hau sa chung kwa million chung ko aloi tur hi chon nula thiang lim mari ang nula thiang lim varzin ngat an du don nang thiang lim to don lo ti hriat reng kha chon da ve tang hi chu lo bai sei boy ve du to su kanu chuan min ti a ka chan chuan in haule pha the pangti ka hlo awangin ka ngoi mai maya chu tia ka nuina ti zo ngoi deuh wang hnuwa chuan ram thari jok chu ron tong chuakin ram thari chuan a hau nu adoni phote chu in ngai zong sela David lo hi ka mu chiang mai a keite hi chu min ngai to du su ka zai ve tok sarkar na thok mak pa hi ka nei tir ngei don cheu khalama kha chuan lungai du su adu phote chuan ngai omi chuan lo ngai zong ro se chuta kan ron chuan anin du ma se David na du chuang lo du chuan omzi om hlei nem ka tiang lama kha chuan lo boy su office lama engkim ka ti fel vek the eng pon ro se tun nuwa chuan lo film khur to ang che kamit khamna tur zonga I omzui le ni vai chuan inu himo ka tor hlel om ngotang chu shero tin kan ron chuan min vau zuya a thani chu tia ngai poimo vak lo zet chuan ka tho sana room lam ka kal tur chu kan ron chuan a chapal chuan ka hnung lama chuan min ron vom thum ta ok mai I om dan sal hi ka du lo reng mi hi ngai poimo lo sal lutuk I pa nu pui kan hi a inu kan hi hria em I pa bula hian nangma ti thalo tur ang zonga I pa hi ka soi pui ni vai chuan I chan hi a chhengo tang
I dinhmun hi a chaw rau ngo tak ti hi sero ken I hriat reng tur chu ipa la ti hian su a in na sa si a tong chu chelawa zan khat mit chin ipa hian tok pal thei ani ipa hian zan khat mit chin a tok pal ani po in engkim hi ka kuta om vek dona nangma thleng hian ka kuta om tur ini ti hi in hrengreng ro tiang hi nu hi mi ngai poimo lo deuin min pal zamin min kalpa mai reng su o taram thre chuan vom ta ro rawa I vom zut lo ni kha ila di ma ni kha kan ron chuan kan clear zel don lo mo om dai na zir lo vai chuan mo kuthi kala thak na le tuk lawang ti hi soi thei lo reng a ti zuya ke ro chuan chan po ka chang le to lo chuan ka rum lama chuan ka lu zui ta ma se an ni nu fa wanga indom kun ka tum lawa an ni nu fa awanga ka mi tu far khat po tlak tir ka tum bok hek lo chu tiang chuan hun le ni te her liam chho zela kanu le ram thare te chu ei om tak takin kalaka chuan kho sain om thin ma se ke ro chuan ka tuar mai kan pa fa chawa kanom ai chuan an ni nu fa anon om ve khan ka pa po nuama ti in anon kho har a chok ti ka hriat tlata wang hian an in kara hian hem thak emo boina siam hi ka du lawa torangai ni chuan ka pa wangin ka pa hlima turani phot chuan ke chuan ka tuar zel mayang ti hi kai chuan karil ruput mang ani a top kho ka lo hi chuan ti let po hi ka ti let ngai lo zan ka chu udaveta bok chu ka ina chuan aron lut le lul mai chu ti lai vel chu ka thian pa than zuala ai zol lama azin bo hlan ani a kanu bok chuan udaveta chu lo pak le huam mai ma se udaveta chuan an ma ni lam ai chuan ke ma lam chu min hnai tatlat maya ti chuan udaveta chuan emo soin kan ti a tv te kan ena te chuan thingpui te kalum saka ram thare ero chu rum lama atom tatlat mai tlom ta an ti deu ani ange ti chuan udaveta po tok fang a len nuwa chuan ho vele in a ho nuwa chuan kanu chuan enga tinge a ngai om nang nu hi bial panghet inei renga than zola ne in ngai zong reng chung hian tlan zola ne in ngai zong reng chung hian enga tinge a davita hi in leng lo leng tur te hin isom ti na emni I mak ve kanu enga tinge udavita in aron len hian nangma hi iphok leka ichi a hai ve zelai om dan zong hi I thei ngil vek zela pangai ta khalo omla lo om mai la lo en ve mai ro aron lenga miron kom ve ne mai lo leng ro ka ti wang aron leng ani lo engwai nge ron leng ro ka ti anga tu ma hi kan in aron leng tur hian ke hian voi khat ma hi ka pian nula ma hian mi pa min rim tur hian tu ma hi kala som ngai lo tan zola tak ngial po hi ron leng la min ron rim ro hi ka ti ngai lo sin una nei suna ron kal mai ani po ani lo zo ron kal lo mai so tiang bokin udavita po aron leng lu dani ve mai om zia zo ka chuan nang hian lo ti huama I ti huam he aning lutuk hian keima lam min biak that dei phani hi ka sia lom ram thri da na I du puya I ti pui me ka I bei fat ti chu ka hril tok mayang che nangwa hian lo ti huam to lo lamo om dan tok thiam la za om takin lo dong song la ti chuan ram thari po a be thadu ma na chu tiang ni lawai lo ti huam reng chuan I fanu ram thari ta na I du pui em le I kher pui vak thei paling ko I chua in ngai zong se in nei se I ti hi mo I du tu sam zong hi a fel vek vai chuan o poi ti don lu tu kania chu tia ka ti chu kan ron chuan chu da fina ne na ke nu fa in ka ti chet vek tum ti na ni mo om zia chuan I du pho chuan han tum la I thenge thei lo chu kan hriang chu ngoi te kanu nang ni nu fa le ani in kar chu ti chet engange mo ka tumang le ti that po ka tum don lawa ti chet po ka tum don bok hek lo chethem ma in ka in rol don lawa chethem ma in tiang lam chu ngai tu don bok hek lo khalama kha chuni ro te boy vak no su ma se inun dan phungi om dan I khosak dan I lo ti huam thin dan ang zong te po a office la ma te po ang tingai ti huam thin ang chu karon photo lawa he zong hi iti dang lamai thak dang lam lo chuan mo ani hi a hlatel te lang chau ti hi ka hlau pui zo wang che nia kan ti le shrama kan ron chuan a ve khanglang ke chuan le kom dan tur snang rel sakangai o zong lo mai ve mai a che ka sia lom ibial pa zin hlanin ani lo eng tin amani lo kom engama vele itumani kha I zalak lo ni hi kanu chuan min ti hrepa zalo zat chuan kanuya zalak lo chu nongma hi ni zok lo mo ka te chu kanu chuan atuar dam thei da big lo ni ange kabula chuan ron kalin min ron bena tum chu a kut chu kalo man sak fu pal hlau mai I du ama khian kut min thla khitum to so ni ipa
i chung chang hi thalo zonga ka soi vai chuan i chan tur chui ti ro kha ke po hian ka pa bula hian in nu fa chung chang hi a thalo zong hi ka du phat chuan ka soi ve thei ne o ka soi ve ni vai chuan in chan tur chu ka ril tlang che hek in le lo i kuta om vek tur i ngai zong po hi a om lo pal hlo nge o ka pa hi i mangai leidu em wang pon i nei ni po hian ka hrelo ka pa boral nu kan in le lo heng ro vel i chan du wang mai hian ka pa hi nei ni vel mai hian ka hria tina kut chu ka phai thlak saka ka kal tur chu kan ron chun ka nung lam tang ka sama chon ron potin iwa zak thei lo ve a khatiang zong te min ti le ipa zurui zungol vei ektik lai po a zunam reng zubur nam ni lenga hi mangai tak le du tak ka ron nei pe hi chu lom hle la lom zuang tok turin isin khatiang te min han ti vei le ka hoile ta ka sama tham na abana tak chon ka chum sak tok mai aiya analut tuk lal ngai om kutte min thaka lo a ngai om rap thak nu analut tuk ate ta tlok mai ram thari su ruma tan ron chuaka ngai om ivana save a engwai ka nu ku de thaka nu engtinga te che a chuta kan ron chun oi analut tuk ka bana he min chum sakana lu tuk kha han mette ipa phone thuai te ati ngal zota lem la hi chang pe si te ro in kai ro chuan ka kal santa nu fa choin buai pui suya o david ala hian an nu fa na an du ang le an buai pui ang na buai pui ve si lo hi ka kha chiang ro pui mai box si a chang he chon ka nu yan te za a an lai nat om hi zok mai tlai kha chu zan ria kan ei lain zan ria kan kil ho lain ka pa bula chuan zu in tlem deuh tur le atak sa hrisel na te ngai poi mo turin ka pa chu a thupungin kan chei pa chuan ka hril mial a te lai chon ram thari po chuan ka pa chu lo hril ve in pa ni e zu hi in na sama ma a in tlem deuh la tha ang a lo ti ve a chu po chu om zian ni bera ka hria chu ram thari chuan tu te ka pa mangai taka kan lo zila kan lo fuina kara chuan keima anga ka pa chu mangai ve ngai sak ve anga lo lan atumna ne berin ka hria te chuan chu me zan ria te kan ei khama ka pa chu leng turin chuak ve le ta to te ka pa leng tura chuak nuwa chuan room lama ke ka oma pona kal chuak lok ngatur kan ei wangin kanu bula chuan ka kal chuak lok dona ne ati awa hril tumin an room lam ka pana an room kong khara kalu tur chu an room chunga ram thari a om ve ti ka hria kanu nen chuan an ti a enge an soi chu ka ha chiang thei che lo na in kalu ma chuan bengkan chi deuh kan ngai tha chiang deuh chu kanu chuan ram thari bula chuan khatiang khan ipa kha zu in lo tur ten lo hril kwal vel lo ti ve vak kha ngai lo ngai om na hril ne chuan a to kan mai a hrim nang po hi i a tlat thin baka patling apum pa ne to a enge zu a in su in ro ti kha ngai lo thil che le tha engkim a hreveka tian a in chawanga hrisel ne torani le mai torani mai kan tor tur om lo a hrisel ne lo tor na sa a anun na ina lo tor hial ani po in kan ta na thatinga ne maya khatiang khan voi khat ma tu nuwa chuan ipa kha zu in lo tor hian fuin hril ve to reng su kai pon voi khat ma ka tingai lo in ro dam chung toy te ama ni du berti he du dan khosak luka lu om le nem ka ti mai zel i a tlat zel tin kanu chuan ram thari chu a fuya ta tang chuan kai po chu ka chiang ta kuak mai ama po ka lo rin hel sa to kanu hian kan ro ka pa in le lo ro hi adu ani ti hi ka hriat chian bel le zualta a mak ka ti veu na in ka ti vak lo na dan te po a om ve thau bok a chan chu ma tangin ka ring hel sa to reng bok ani ta tang chuan keima hian ma kala ko wat angai ti chu ka heta kar mai te chuan kanin mun engkim mai kan document chu ti angvel kan LSC vela zong chuan ka pa chu har film la ya soi puin engkim mai chu ka mingin ka da ta vek mai chu kan ron chuan a hrelowa hria sel sona thin te po arim ngot ngeyang le ma se a hreder silo an phakar lu to ka wang chun ka pakar kalangai ti chu kai pon ka hreve kar si te chuan ka pa bula chuan uda vida chungchanga chuan keima lamin lo du sak to lo turin ka pa bula chuan engkim chu ka soi tlang pui veka pa kai chuan tlan zola ba khi ka nei don lo ama nen hian ka in nei don tlan zola hi imak pa ni don chu shereng roti in ka pa chu ka thila a har fim boka ka pa chuan ni e a ani hi tha zuwa in lo boka takina zan khan me chin po lo to kila zu in mi alo pasalai nei kha ka tan chu ngai tha thlak zok dona lama chun david chu zu in te chinga ba kan hausa a mi se hian chapo na engmo deuh te po
ami dangte hanza pa vak lo na te han hnuai chhe deuh te poi office lama te pawh hian nei thina tlon deuh te pawh hi ngai thina ma se inu hian tlon thiama ke ni pahnih hi chumin ti chelem lowa kapa chuan ati ti chuan tlan zuala nen chuan ke ni ero chu kan in kop chho zela ni kha chu an leileta thlai hmuna kal turin mi ron soma chomela anga ati te chuan kan vakal ve chome thlai eng mote kan vala ve min hon tir ve chau mai chung ka chu kan ron te chuan thata ken min lo alo dong song ve nga he an van fel ve ti in lom thu te lo sei ve tura ka nga ya ma se kan ron ro chuan i bel pa te chuan har sa ve se pek changin pe changin ti khani ron lan tir mai maya rukin i lei sak ne lo mo aman zong zong hi i pe vek lo mo kan ron chuan ati sham du amak kavan de tak chumi tum po chuan ngoi le mai thei ta big lawa kai po chu tong chuak vele in kanu tan zola thei i musitin i tham lawa i nuai chem emateroni en har salom ka shialom kai pon ka pom thap ma se to tiang emar theile har sabak ber chon ne big lawa nia chon eng angin lo re thein lo niam po ni sela kai chon pasala ka nei dona ka nei nge don ka hril top mayang che thu hrima ti ematan zol da chung ko han musita han nuai chhia tur hian eng fakau nge mo i ni big le kanu chuan kadu du kani ang kadu le ka musina kadu le ka nuai chianga chung mai chunang poine huat tur pakhat ma omlove lo musitin lo nuai chia wak tu to su itan omji omlo ka pasal turania ramthari pasal tur pone hleinem ka te zui vele a ta suna ngoi ta ti chuan no dewa tlai khat chu kanu le ka pa te chuan david chuina chun hopuin cho ai an ron ko lo ni kanu chuan vok sarep le ar saron leya chu ka ti hian vok sarep le ar sai chumpol ula hai davidan kan ina choron dei dona le in tlai chui panen kan pathumin kan in kom dona nia min lo ti buai hlek su te nan room lama chuan an hruai lu ta ti chuan room a chuan an pathum chuan zu ai in ho ta ni in ka hria ti chuan chaw kan ei khama choi kham lama chuan ke ro chu lazer torein ka chuak ta te ya ti chuan hla kan zir zawa zanda riat vela in ka hong chu in chu lo re deuh thap mai he ka chung te chu an leng chuak zo ta ve ke moni le ka tiril ru ma se kong khar kan hong chu lo in kal mi alo ti chuan ka lu ta ma se in chunga chuan thom engemaw oma ri oma ka hriat tlat awang chuan kan ngai thlat chiang chu ram thare room lama chuan thoma om da tlat mai ti chuan room kong khar bula chuan kal hnai kan ngai thlat chianga ram thare le udavita chu kanu chuan lo thla falin chance alo nei tir nge ti chu ka hret hiam ta te chuan ama kanu chu an room lama ngoi rangin alo om ve thung bok karel ro te chuan in van na sanu fa mai take heti em hian ni mo udavita hi in lo du chu le kati te chuan nu dewa chuan udavita po chu ram thare room tang chuan ron chuaka udavitan min ron hu chu a phode uzok mai ma se la rui deuh bola wang chuan anu dewa ram thare room tang ron chuaka udavita chuan ka dar bor ve khamlu tuka kan me tira lo mo le ti in chuan lama siama me tiro me thiam ngotang ram thare chu aban tha te he chakalom akut thlak po na kan ti ve khera to te thom kan nei ta ka chun kan uporon chuakin thingpui kan lumange enge i dar na vel chu a thaim in meddamem azia huaim aron ti ve vela kan ria za khop mai e chon udavita chu nu loka chuan thingpui te in zavin ho vele ta udavita hota no chon ke ro chu lu ru ma ngoi rangin kalu ta zui mak ni ke malam kamin han bei sei ma se ngai zong nget kalo nei to box inen bei sei omin keila ka box si lo kha an zem ne in an zar ne box si tlangwal kum upave to lampang senior nu puima mo ve to box si mel thave pur pumro te po thave pur si zeilu tuk box si lo kha an khoi khem thlu tange nge ani don hi katimaya tiang chun anu zela po chu ram tharale udavita te chu in kom na tur hunrem chang chu kanu chuan siam sakdan chu athiam chhota veu mai atopa chuan ram thare chu rai tange nge chu te rai ta ka chuan udavita nen chuan no sarum deuh chuan ani nei zui ta chu tiang ram tharin pasalan nei tak sia chuan ke ro chu tlan zola nena kan in kara po chuan ke ni chu man mo lutuk lawang ram tharin pasal anei ta dai box si ti in tlan zola nena kan in kara chuan ke po chuan lamte siamin khomwang do tor chuan ke po chuan kan ti ve ani ve thung chu ka tiang angin ni po chuan lo hre thiamin kalam ka chu in pe hun huna ni mai emani lam hi chu tuna chuan engma har sana to lo kan in pe to khop mai tlan zola po chuan atia
Maseram tharile udavida te han in nei chauta chu an hlim ozong lo ani mel akha to kanaram thari chu kan in lama ron kalin anubula chuan voiwanya thu hi ron thlen tur hi anei reng mai tlai khat phei chu kan in lama chuan zan re eya te chuan chaw kan elai chuan ram thari chu kan ule kapa bula chuan a voile ta atopa topa chuan keipo chuan kaning ve ta deuh box si ne ngatinge ram thari hi in lama hi ron vui reng le pasali neya anu po shema po tein ito itiam pui vek to kha a hrim hrim khatiang khop khanin du huam huama hanin nei ta ka da chuan hlima nuam ti viau zok om ngatinge mani pasalte in lam hi nuam ti lo em maya an hausaro puisia nuam sa thei balin ko in mon matin an om tir der om si che a idu du atui tha than ei tir om si che ngatinge in lama hian vui vai na thu hi ron hon tur hi nei reng le kati chuak ve tange nge chuta ram threi chuan eng mai sha lo pasai la nei lawa eng mai sha ve lo nang hian lo ngoi mai ro ila nei venga ila she ve don alom eng she om nge ka tora eng tin nge pasalte in chunga kan khasak te chu pasali nei ve khuna chau nang hian isria ang ram threi chuan min ti shepa ani nei nuwa chuan udavida chuan zute in sa chhoin anu in kapa a mo sit ang deuh khan ipa zungol vei zubur nam ni lenga ka nei pe hi chu lom hle ro min ti kha ka reng mai ka ti ang deuh khan udavida chu aroi chhun zomin anu pa in kara chuan hlim na reng in thla azar hlei thelo ani mela an din huna train house box ine zu mai pelama udavida chuan dam doi te po a khoi tel ti te po kan thre chole ta zela nikha chu kapa nen chau kan oma kapa chuan inu po ati hem huam lu tuka atopa topa chuan an du thu sam ange in ti hian an in neya ma se an be sei ang thila thleng le si lawa ram thari po nom sak atum luat le a thlak le ang chuan nuam sa chia lo ani mele kapa chuan ti chara a hau em ai pa ngai to boy du su kan tura kan seng kan phu to kan nei kan chan tok zel hi kan chung a hian thil hi thleng ke po tan zola po kanu poina phu to min ti shep mai kha ni e tan zol hi nei nge ka tuma kan le nei nge yang ma seram thari din mun anga hian pathian zara kai chu ka din lo nge ka be se nang point pa atira kha chuan ni emin ai puya tero davida kamin handu puya ma se davida chu pasala ta na tha alo ni lo zu ti hei alo lan chua so tak zel hi ma se pa lo thlir rangla tan zola hi chumo itan fa pathatak mak pathatak ani nge ka be se ani ka ti a te kapanen kan lo ti lai chuan kanu leng chuak ron hongin kanu chuan in chunga ron lut chia a buai thlak mai kan ram thari po miron bele to nu karon hole mai don ka pe to lo kan ning zoroi reng boxi dam doi ne na ti pola sual si za na te hian kut min thlak te he chinga a chung te la in an tran thei ro puisia tu ma hian ka thlawang hau ngai boxi lo kaning to lu tuk aron ti le to engting emo kan ti don ni aron ti ka pa chuan awan boi thak thin take to te po han tur ve sela rei pon la in nei si lawa chu tia hole ngal ri ngot rum te chu za te po za thake thei to phan chu sela han tur ram sela tor chu hun te po om ve ma na chu ta kanu chuan nang la hi ron tlak po hi lo ma ni fanu te po hi ingai tu alo ve ti in ti tau do ro chon kanu churu ma chon lut zuya ti chon hun te her liam zela ram thari le udavida te po kum khat asat ani nei ta fa po an nei to fanu an nei ti chon ka ni po tlan zola te lam lo man mo ve to box si ne to pa chun ni po palai te ron tir ve ke ni ro chu christian chung ko thatak din kan du awangin biak in hong ya in nei kan titlata ma se ti bung lovin zingkara in kusuila te chon mau hroi ni se alomna program po te chiam lovila ti in kan pan in ro rem kan ruat in ro kan rel dun veka te chon kan rem ruat na le ro rel dun ang chon ti kan ti hau tak lo thei ang berin te chon tlai na ma ero anin lama chon chung ko ure nau then om nai zol te nen chlui te kan kil ve tan zol te chung ko hi na thokna san ne nu le pa pon taima ema mi then khat pe chun an taima lo tuka le an lut lo so an ti ang deuh hian ni an leile te ka mo an leile chevela te thlai ten ching sa thina chunga atang po chon sum tam tak thanem lu tuk khausak pui tham chun lo ma se an thok chuak an in thal chuak ve thina chung mai pela ma chun kanen hi in nei ta nuwa kai nei ma ka riat pui mi lo farm arukin an lo siam ru reng mai vok farm an lo siama chuan vok farm chuan vok som pahni ngot mai an lo vula makawan ti tak em kan nei po in an vok pakhat chu tal ani
ti chuan an vok som pahnih vul chu puitling vek to ni in apui pakhat ani a amaka ti khop mai ti chuan kanin nei nu loka chuan an vok som pahnih alian ho chu apui pakhat ti lo chu Khalthei vek an ni a ti chun a si thla turin pakhat an da a avain an vok te chu apui le a chi thla tu tur apa ti lo chu hlom chuan an thal ta feka poisa tam tak mai hlomin voile khata mu chu ani a David chung kwa ve thung chun hausain an lian ma chu tiang ke ni chung kwa hi minwa hrezuin minwa ti zui te chiam lem lo ma se tlan zura te chung kwa ve thung ro chu tianga million le hausa an ni lawa ke ni chung kwa po min ti thazui in kanu le ka pa te po an ti thazui a kai nei nuwa po choya te hian an pani chawni to sian kho har mai te hian kan kau ve le thina David te chung kwa ve thung ro chun kanu le ka pa te choya an nei nuwa voi khat ma an kau lo tiang chuan mak pa te ve a chuan an ti that an pa khuam hum David ai chuan an ti that lo le an hmu sit le an ai tan zuala ve thung chu kanu le ka pa tan po chuan a tha in fa pa dinhmun adin sak tak meu hian ka the thina kalom ru thin khop mai ti chuan kanin nei nuwa khali aveya kai point now te keng ve to tia chuan ram thari chu nin la kanin lama chuan a then rim a ho tange nge a ti chuan kanu le ka pa te bula chuan sum chu alo nge niange ti chuan sum an chu a ram thari le David te chu kum khat ai rei oranin nei nuwa chuan anin then le taringot mai ti chuan kanin nei atanga rei lo te a kumchan ve ve la liamang te a chuan kai ni po tan zola te in pui kan in lampang po chu thiat ni in concrete ina saturin kan in tin tu boi pui chhove ta a kanu po chuan makati khop mai tan zola te hin lo har sa lo to pani hi re thei viau tura dinhmun hiam viau tura kai khan ka lo ngai thina an lo suman lo nei ro je kan mo kabula po ate suak ta hial mai ka sebik lo le an sum nei dinhmun lampang ka chu an sum lampang en dik tu le khoi tu ka ni lowa mi chung ko hi an pon lam lan da tang hian tu ma hi wa te ngot turen lowa an re thei ren hausa khi tu ma hi kan hriat pui lowa ni kan hriat lowa sum tam ta kan lo nei ru khiau po ni mai thei chunga ro chu ka hrelo kai ro chuan ka hriat kar chu ka pasal tlan zol nen hian kan in kara tha kan in manga a kain du ton lu tiang bokin a chung te po in min mangaya kai pon ka mangai chu ni mai chu bak thil eng man chung ko thila pa riat kil ka nei lo riat kil po ka tum bok hek lo ka nu bula chuan ka ti a ka pa ero chu pasal te kan nei ta nu a phei chuan chu a inin an nun khuwa har bok si ne in zual na sa ti dang tur hian oma ka omlo nu a phei chuan ka nu khan control don der si lo a in pui ma jok ti tur ani a ke kha chuan ram tharin pasaran nei tang nu a te khan ka control na nuai kha chuan tianga in na salut tuk lo chang te kha om ve thin ma se kan omlo tang nu a in sa zual chawin zan kha chu ka pa chu pumna wangin dam doi in an hruaya te chuan kai po chu minun thil ve in atuk zinga rang thei ang berin khowar ve le tlan zola nen chuan kan vakal ve a rila pop alo ni a tlanga kan ombok si a doctor ten mun pui pan the ula thakot mai anti a chuan hun pui pan torin kan in buat saya te chuan office lama tangin phung bom te ron siamin ambulance te kan han be a te chuan engkim kan in buat sai fela kan kal chuak kani po tlan zola nen chuan kalin kanu nen kapa chu kan kal puya thui fe khwa tangin kan tlan tong te a chuan kapa chu ana zual ta tlat mai ti chuan driver te da po chuan man mo deu turin kan han ti a kan khwa thlen le ma sak bera ta chuan dam do ina rang theyang berin kan lut donia kan ti a ma se chu kan khwa tanga kan han tlan chu khodang kan thlen le ma chuan kapa chuan min pe lo san ta ti chuan kapa chu ilama chuan kan holet pui le ta a ril ro na du khop mai in kan thleng chi chu kanu chuan kan in mun LSC le khatiang document vel thil dang po boi pui lo in chu me ringot mai chu zukhan boi pui zui nga la mole o kanu a boi chu tiang boi lai kara thi boi lai kara khatiang ngot lo boi pui na kena engkim kan in ti fel hun a khatiang ka chu kan la zong ho don nia kan la ti fel don nia ka ti a kanu chuan o kha up tool ma sa lo ku ta ka da wa tangai kha ka kol wa tangai kanu chuan ti a elunga du re su ikuta mang ke ro chuan ka lo ti thamai thung ti chuan ka pa chu driver puine in atuk dar som pa khatle chan ve ka pa chu vui ani ta a ti chuan ka pa kan vui liam kan thla liam atangin ni thum lai aral le ta tia chuan in leng te po an trin ve deuh to a in leng phei chuan la om teu thowa ma se tirang lim chuan ang chuan om to lo
ta chuan ni khat chu kanu in miron phone a iron phei to don em man don to emron ti a o karon phei man trep to te chuan cho I kham ve le chuan ka phei kanu chuan document vel ha ka hmu me lo khoi angai pa hin da ang le nga tinge nu enge om zia kanu chuan o ipa beraboral te chuan khang document le khate ang LC engkim mai khaka kuta om turan don lom ni enge om zia nu ka kuta om turan don lom mi iti om zia chu o he in le lo zong zong hi ipa bero om to lo te chuan kata ka kut ka minga om mai lo chuan tu kuta nge om nga tu minge om chuangang kanu chuan ati chu kanui ta hak mai ngoro kanu kapa ber a om to lo chuan nang chu I om dan tur zok chu mo inin lama kirle ani mai zok don lom ni kanu chuan makti mel de thenrim mailbox hi chu min en ha mai enge ngai om enge soi om zia chu ipa kan sun te te a ke hi chuang ha turin min tu a chu chu mi ge do enge thu soi om zia chu cover thiam lo ve o ani don lom ni kapa ni lo mi ron nei chan nge in le lo ro sum heng in le lo khang vel kha em ni kapa hi I lo nei chan ni a ta kan ron chuan chu tiang soi kwal tu angai lo enge ikuta om ti na mi anang hin lo thuk ro vek ti na mi ngoi te ka kuta om mai ne lovin LCC le khate ang document vel song song a khan mo ka ming ve ko om to tu na chon kanu keiman ikuta ka hlan le che kanu mingin dang u ka te ni lo chon khate ang pang chu boi du to su itum hi ka hria sa ve ka wangin engkim hi ka mingin ka pa dam lai khan ka pa nen kan da ve ka lom ka te chia mai chu kanu chu a thinarim khop mai thlan tuin a thlan phim ron nal ngam nam ngal triam mai ngai om I lo rap thak le mai mo e kanu karap thak nge karap thak lo po ka selo ve chu ni na tur tak ni do zok don reng lo mi a chu ni na tur reng zok ani lo mi ka pa ne na kan in ani a I in hlei nem cho mai ka minga om chu ani a tur tik tak ani zo ke kanu chu thinarim khop mai thinrim veu ma se tingai na om silo in leng dang ten la om box in leng om lo phei se chu na thinrim na anga min haw le sepanga min tong khum le sep do nge yang le ma se tingai na a om to si lo chu mai ani lo te chuan hun lo her liam le zela kapa pension engkim mai chu boi pui le a kapa chuan a pension la tu turata na chuan anu pui kanu ming chu lo da lawin ka hriat me lawin kapa chuan pension la tu turata na chuan ka ming lo da ta vek mai makawa ni tak em khang le zel kha chu kapa bula khan ka soi pui mi a se lo te chuan kapa chuan le kha office lama chuan lo da telin anu pui kanu chuan na ne tho wangin heng ka pension hi chu ka fanoi la ro se ani engma na thopo sarkar na po athok si lawa ti in kapa chuan ka ming na lo da vek mai chu makawa han ti tak em te chuan midu amle phakar em kanu chuan makpa turata na adu thu sam nge mai dafe su makpa chuan aneya ma se an be sei ang reng thleng ta box si lovin an nu fa in an fela chu mai pi lama ka paro sum le pai in le lo a pension tenen lam chan vek alo tumril ruk na zong lo du thu sam vela chu engma a thleng le ta box si lo te chu topa chuan an nu fa chuan kan etang chuan kapa bawral atanga thakhat aliam nu chuan ukil te roin engkim kan ti fela te chuan an chuak ta kanu thinrim chuan he tiang ami han ti chei chule alung phun po nang man tum vekang che ma la vekang che atia e kanu lungai du re su katum vekang kalau boy pui vek don ne khalam chu ka kuta da vek ro kapa lom le ke ro chuan that takin ka ti e chuan an chuwa nuwa chuan pasal tlan zola nen chuan kan in lama chuan kan in dang ta a ani tlan zola chu ka ke mani lama upaber lo ni in dang nge tur lo ni box nen baka kan in puite kan thiat ta box hi ate chuan kan chung ko in kan in ke mani in lama chuan kan han om le ren ron phota ke mani in lama tang chuan kan in te chu kan han sa a saka zo vele a kan chung te chu in poi lama chuan min ker san vele ta a te chuan lim takin mu sit em le enga man ngai lo tlan zola nen chuan hring nun par vullai zu tlan chawin kan hring nun kan ti vul chho ta tela vul chho chu chuk mai le te chuan kapa bor la tanga kum thum aliam chuan kapa lung te po kan phuna khotlang in khosa notin roi kan siama roi kan the luya nuam kan ti in kan van hlim tak em te chuan kanu tenu fa ero chu kanu phei chu thloi double ang alo ni ta a ram thari po alo nu thloin fa lo pom ta box inen
an pahnih ni mai chuan kalaka chuan an tom chiang ta viau mai tu hnu zela chuan mi han ti vak aina an hriat to lo wang te pawnin chu ka chungah hian that an chhuah chho ta em a an kan ina tanga an chuan mani in puilaman han ho phei kha chu min beina sa in ka chungchang an soi zuina sa khop maya ma se kei ro chuan ektin ma ka ti let ve tu lem lova a topa chuan ne na pum hlum ka changta ani bere ole khati zong kha kan story ngai thlak the chu lo ne vele ta milongai thla tu ten zawa in thinlung le ti tak zatin lom thu karon hril chewa kum thar lom kan lom rei dewani kan chol ta wang maya han chol hi chon ngai tu na helo mu thu ve ngai tu na helo chol ve thina mo engpon ise active chhole than kan tum don ne o in zawa hun man nuam vek ole